thlir tu te chi bai le vekule ton tu ma chuan thil beng bar thak tak tak ngai thak na kan nei le don ani sum don na chung changin bulhan tran do nila sum don na hian sum don na lian tak tak le sum don na te lam te po kan hmuin hriat tur a awm nuala sum lak lu po a hinang thei awm lo ve Mizoram a nge po hian sum don na lian tak tak awm lain sum don na te lam entirnan ko thlera ei tur zuar te po kan hmu fo thin awm e an sum lak lu in thlau dan tur chu hriat sa ani amaro chu sum don na ate da wang ringo thian sum an la lut lem ti na ani hau lo chu thil ti chiang tu chu tuna kan soi tur hi ani Mizoram a nge po hian ko thlera kaltaila phairama kan hmu fo thin pani puri zuar kan hmu thin awm e amai ro chu phailama pani puri zuar te nen ero an sel si ein thlau viu thungang phaya kal thin te chuan pani puri zuar mitam tak kan hmu thin awm e an hlok tur zia po thil chiang sa ani ama ero chu an sum lak lu za tur ero hi chu kan chhut puin ka ring lo nima sela irin aya tam dai kha pani puri zuar te hian an la lut ani Winzo hi in lo sha ve to em Captain Cool Point Winzo hi a khel ve to a chan chu application pakhata game za chuang om wang ani khel chung hian kan hmu ti rang che Winzo mania kalla I game du ber thangla Winzo ludo khel chung hian kan en ti rang che match ein tran chia mi pathum dangin mi lo join ang game chu en tran chia ne na ka changta poisa tak tak kamana ka wallet alo lut nga le tuna chuan wallet hian ka klikanga kan withdraw ange wallet khana zo felta e all summit vm game za tang hian intu ber I khel thei entirnan carom cricket pool le adangte poisa ke mang chia hian iman thei chuwangin Winzo hi description link kada hian klikla download vero le ichuan poisa iman ve do nia cheng zanga somnga I wallet bonus in ngal bokang chu chu a chen mm na chan chu pani puri zuar tu Tamil Nadu amin GST notice sarkar atangin adong hlau maya a chan chu online payment kaltangin kum khat chungin chengoi somli alak lu wang ani ko thlera thil zuar thin te hi atlang puin an sum don na ate ta wangin sarkarin chia choi tir mangai lowa nima sela hemi je thi chuan mitin mai a thongin sarkar mi puin angai ven chiang hle ani he thil thleng hi social media lama pon ngai ven a hloin a viral na sa hlea a chan chu he tiang khopatam pani puri zuar tuin kum khat chung te meu maya sumal lu thei hi mitin makti ani ko thlera e tur zuar thin tam tak te hian tunlai thiam na an hmang tangkai to a entirnan gpay yemo phone pay te emi kaltang hian suman dong thin ani chuwangin heng e tur zuar thin tam tak te hi sarkarin ain thareng to a engza chi nge suman lak lu ti chu a thli thlai reng ani Tamil Nadu mi pani puri zuar po hi sarkarin an thli thlai ti a chiang renga hei wang hian chia choi nge nge theinan GST notice chu an peta ani he GST notice hi December ni som pasari kumsang ni som ni pali khan Tamil Nadu Goods and Service Tax Act and Section 70 of the Central GST Act chuan atar langa hei hi social media lama a virala hei hian soizui a hlo khop mai tuna chuan khovel achang kang chozela sumdong te po sarkarin a thli thlai na sa a chan chu kong sang sangin sarkarin ama intun nunnan tax ala chaumek sela hei hi thil thatak ani thowa a chan chu mi puite a bok heng chian pek te hi akile thin wang ani pani puri zuar te hi sarkarin chia choi tur hialin ati ani a chan chu sarkar hian pani puri zuar te hi an sum laklu a hriat sak wang ani kum kha chung rengotin kong kama pani puri zuar te hian cheng ngoi somli chuang an la lut thei ani ibei se ain atam karing
hei hian mi tam tak mak ti a hlo nge yang mi tam tak chuan cheng nuai som po lalu turin an ngai lovang ni ma sela kung kama pani puri zor te hian kum khat chungin cheng nuai som li te meu mai an lalut man tlat ani sarkar hian engtin nge pani puri zor te hi an sumlak lu zat a hriat sak thei ti zo na lian tak om thei ome tunlai khovel changkan na hi mitin mai hian kan chhor towa poisa po hi khasin kan ak mang to lo ani atlang puin mun changka nga phei chuan mazarna tan gpay ani lo pon phone pay te kan mang to a ol samin poisa a chu teu ngai lova kan du ang zong te ol sam takin kan lei thei to ani hetiang tho hian tunlai sumdong mi te po hian he khovel changkan na hi rem changa la in poisa po akhasa don ain gpay mang te poin an dong nual to a chuwangin pani puri zuar te po hian hetiang zong hian an sum don na hi an kal chho pui ve ta ani atam zok chuanin poisa hi khas ain gpay mangin an dong to ani hei tak mai hi sarkar puin pani puri zuar te hian engza chi ngen lak lu ti chu alo hriat sak ve thei ani Mizorama pani puri zuar te hian chia choi ve don ta se engza chi nge an lak lua irin vele hemi hi chu comment lama ilo soi ve don nia sarkar hian apong apuin pani puri zuar te hi chia lak sak ngot ani lova chia choi tur hian dan mumal takin asiam loka chu chu pani puri zuar te hian kum khat chungin cheng noi somli aya niam an la lut ani chuan chia hi an choi don lova ama ero chu cheng noi somli chuang an lak lu tak sia chuan chia choi turin sarkar hian notification ati chuak ani hei hi thilro pui tak ania achan chu na niam te anga kan ngai hi mitam takin mal somna don nan le lok takin sum don na an lokal pui thei hi alom om tak zet ani india ram hi chu mishing tam na mun ani boka sumdon na poin omzia ani khop mai kothera sumdon na te tak te kalpui te poin kum khat chungin hetiang za ta tam hi sum an la lut man ania sumdon na lian zok nei te phei hi chuanin an sum lak lu hi aturu dan tur kan hriat thiam ka ring chuwangin phairama ilozin ani poin pani puri zuar te hi en hniam ngot chi an ni lo zia he kan video mang hian e hriat pha ka ring ram changkanga pianga mipuin chian choi tama an chia choi ve khi an mania ale le thin ani hetiang tho hian Mizorama po hian tuna tangin kal chho pui tran ania mipui ten he na hian alet vele donem ti chu ngun takin tuna tang hian kan lo bi chian apoi mo ve ome